kum tam tak chung khovel hian he thlalak hi aina Britain lalfapa Prince Andrew le tlerol kumtling lo Virginia Giuffre te ding dun lai ani lalfapa Andrew chon he thlalak hi atak tak ani lo fake ani theia he nu hi hriat po ka hrelo lo ti to ma se voin hian thil dang lamta file pawimawh le email hlui hai chhuah thar chuan thudik thup theilo aron phorta engtin nge email pakhat lek hian khovel royal family za omna ati chiat thei he thil hian eng thuruk nge aken tel lo en zel ro thudik chu atopa hai chhoin om thin BBC News le chanchin bu lian ten an tarlan danin kumtam tak liam ta email in thon kol na chuan Prince Andrew le Virginia Giuffre te thlalak hi atak nge ani ti anem nget tatlat mai he thlalak hi February sanghi som pakhat khan Daily Mail photographer pakhatin apu te hnena athun ani a chuta tanga alan dan chuan he thlalak hi Ghislaine Maxwell te in London ami ani a he thlalak hi chanchin bumi te hnena hral boipui alo ni to hialani Prince Andrew hian BBC News Night interview ani na a he thlalak hi atak ani arin lo thu asoya achan chu London na heteng ina akal ngai lo thu soin apha ani tin he nula hi a hriat lo thu le a mu ngai ompo a hriat lo thu soin atang na hle bok ma se tuna chuan court document le email hlui atanga alan danin he thlalak hi original ani ti finfiahna omta hei hian Prince Andrew in finfiahna zong kha Dawt muhlum a achantir thei tlat ani Virginia Giuffre chuan kumsom pasari mi ani line sex trafficking hmangin Prince Andrew hnena hlan ani thu alo sei to thina he thlalak hi a finfiahna pawimawh ber ani he news hi chanchin thar satlia mai ani lo he hian thil lian tak pani alan tir pakhatna mihring thil ti sual hi eng anga hausafa le thil ti thei po ni se thuplen thei ani lo Prince Andrew hi Queen Elizabeth II fapadot ani ya khovela chungko za om berami ani ma se thudik ma chuan lalfapa ani na hian a chan him zo lo ani na hlisak ani ya mol pho takin awm pha ta ani pani na voi khat do ti soya chu do chu thudikin adik lohzia aron tarlan huna ithu seidang zong chu rin hlel omin awm ta thina ni Prince Andrew hian ka hrelo atia ma se thlalak le email in ihria atisi hei hian rural na hmun le mipuite hmuah atimol pho zual ani he thil thleng atang hian keini Mizo Christian inti te hian enge zirtur kan nei Mizorama hian politics ate kohrana te le sarkar hna ate hruaitu kan ni fo Prince Andrew ang bok hian kan thil ti ruk kan room chunga kan thil ti te hi tuman an hrelawang emo ka thup theiang tin ka in ngai thin kan rama hian nungchang tha le dik hi apawimawh bera michelaka film lo na te sumle pai dik lo taka lak te hi athira chuan dot mangin kan thup thei ani ma na ma se thudik tarlana a om che chuan lalfapa mi po amol pho ani nang le kai hi kan bang bik don lo hruaitu kan ni chuan kan nungchang athiang hlim tur ani a dot manga in finfiahna thudik manga nuna diklo na nei lawa nun hi a him berani Pathian thuin engtin nge asoi lo enang u luka bungret chang som pasari a khan cheng takin alo in ziaka pon lo tura zep engma om lova hriat lo tur le lang lo tura thuruk engma om hek lo Prince Andrew case atang hian hei hi kan hmu chiang hle mihring hma chuan dot kan soi theia email te kan delete theia ka thlalak ani lo tin kan pha thei ma se Pathian mit hmuah le thudik hma chuan engma thup thei ani lo Bible numbers bungsom thum pani chang somni pathuma soi leya ama ero chu chutianga inti lo chuan ngai ta u lalpa chunga in solani ang in sol chuan a muchok nge yang che uti hrera u chu wangin voina hian keini po inan fiang u kan nuna thil thup mol pho pui tham kan neem mi ta hriat lo tura kan ti ma se Pathian hriat si enge kan nei atlai ma hian simna nen Pathian ma le thudik ma in lan ngamang u thudik chau hi kan zalana tur chu ani sia he video hi bengwar thlak iti chuan min lo share sakla thil thar dang muzel turin subscribe button khai lo medon nia kalome